mi le pu te hun la ya hei kan an lo nei thul ti ang te thlangra hetiang emping ang chi te mi chuanin YouTube te anun lar puya hetiang ang chia chu ron ti kher lo ma se kam emping ang vel chu ron ti lo ma se hetiang maurua tanga thil siam ang chi te hi at tho ani a keimani namzia rang ilan theina ni boxi kan thing le maute hei fakna ni boxi mo khati khanin tuna te video a hianin Philippine mi no pangte te hianin e englo thangra kha an ta don ta a hetia ang han siam tir te hi mo keini lama kha chu kan ngai ho viau po ni mai thia no pang hetia ang ti thiam hi an thluak khan na thok ta a ngei tu na thar thil danga at hetiang kher a eizong ni lo po mo khatiang khanin thil ngei tu thiam na kha an ron nei ani chu wang chuanin in ti mu hi a chi ka tel tuka i hei kan nam thil te abo mai lo na a thiam la om chun ang chi te hian sikul ang chi ate a US a po hianin thlai chin ang chi te kha po kha i video in karon ti le don ya i bur hei tui thola hian mo tui u ma hianin ei tui thiang hlim bura kimi chuak hen lei khan da top ta kamia khan thai chin englo an chin le kha khanin greenhouse ani mai amo khatia ang deuh khanin ni mai a e tuna mi po hi atani ta khatia ang te khanin hetia ang kan ti hianin kan fa te thlok kha i enge an ngei tu na kha an senga khanin hemi khera an ron hming thang don ti na ni lang khami an thiam na thil khanin thil dang thiam le tur po khan apui ta ngei tu na thar te kinan hetia ang te ten englo ta ka khanin thil chei ang chi te mo khatia ang neu kha an ron thiam ve zel ta ni chu an hetia ang lampang kut them thiam na ang chi ti hi a that ve na chu an mani engamo pala po anin tawdel ba ka engtinia ka suyang khami khanin zaidam na kan ti don mi thin hei hetia ang te chu ti papak thei hek lo chu mo khatiang awang khanin i hei za chon pui lo ma se zaidam na ang chi te po kha apui ve ni chu mo khatiang mani in control thei tur khan na pui ta he ta te chuanin kan noi zali tu hei puan them kha min leitir mo an hei sikul khanin chuanin engen lo ti tir te chuanin korkil vua te khatia ang korkil vua ang chi te hetia puan thui mo khol ra hetia ra ngil ang chi te po kha min ti tir ani chu ha mak atan te chu ka ngei dan kha ni vak lo engwangin ni an la no pangro puisi a high school pon la kal lo engwanga lo ti tir nge mani ka tia ma se kha khanin i enge chu tuna ka soi ang chia khan atani ta a kha po kha an mani puan thui po hi ti pop thei lo ani wang khanin an mani thinrim te an in thunun thei ba ka an in tawdel theia chuan thil pakhat an thil an zer hian thil dang an zer hianin i an thlok ta na tha ni chumo erikana po tun hi maurua chin hi an in ti mu tan to lom a chan chu khami khanin i hei ethanol gas hei motora manchi te ka bai ang chi a te po khan mangta khatia anga gas tui kan ti don ami tui al thei khatia ang siam chona ang chi te po ni se biara hei biar te zu te khatia ang siam chona ang chi a khanin a man theia chu wang chuanin hei mi ram po hianin tun hi an ron ching meka ke ni ina kan lo mang tangkai lem lo kha an ni chuanin an lo mang tangkai ta chuanin hei mi ram chuanin ai Thailand velanga te po ni se satiang so an ti kur ta a hei achunga azam na te an tia a then chuan pangpar te a then chuanin thlai te an ti ta a khanin i hei enge atlo tu te ta
tlawh tu te pawh khan neih huai huai phah ta maw khatiang te khan mau rua te kha an lo hmang tangkai ta a mau thutthleng ang chi te le thil dang dang dawhkan te ei cheina ho phei chuan tunah hianin i chhuat phah te hei enge thut phei khawk dahna khatiang te dawhkan khatiang maw i bizu kan ti dawn mi almera khatiang siam nan te khan an lo hmang ta a